Chibai ule, Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu kan tan hian Lalpa hi a tha a ni tih kan ngaithla leh dawn a ni. Lalpa nen kan inpawlna devotion atana kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain thufing te bungriat chang 17 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Mi hmangaihtu chu ka hmangaih a, thahnem ngai taka mi zawngtute chuan mi hmu ang. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Mahni tana tha tur pawh hre lo mihringte hian kan buaipui lian ber ber te chu nuam te, hlawk te, tui te, nalh te, hahdam te a ni tlangpui awm e. Duhamna avangin kan tal hah a, kan vak bo fo thin a. Nimahsela Lalpa chuan kan tana tha ber tur hi a lo ngaihtuah a, chutiang ang chuan hna min thawhsak thin a ni. Lalpa hi a van tha em? Psalm number 27 chang 13 kan en chuan heti hian Psalm ziaktuin a sawi a ni. Minung ramah hian Lalpa thatna hmuh in ring suh ila chuan ka chau tawh tur a ni, a ti. A nunna leh a hlimna te hmalam pana a kal hram hram theihna chhan chu Lalpa thatna hmuh tur a awm a, hmuh a inbeisei a, hmuh a duh vang a ni tih tah hian min tarlan sak a ni. Eng thu nge thufingte bungriat chang 70 ah khan kan chhiar kha? Min hmangaihtu chu ka hmangaih a ni, a ti a ni. Jennifer-i chuan amah hmangaih em em tu Wilson-a chu vawi sawm zet a duh lova a hnawl a, a lo hnar a ni. Chutianga lo duh loh vanga inhnawlna chu sap tangin rebuff tih te, knock back tih te in an sawi thin a. A hmangaihna hnawl chu Wilson-a chu a na em em mai a, a chau hnawp mai a ni. Thiante u, hnawlin in awm ve tawh em? Rev. G. Matheson-a pawh kha tlangval hleitling tak leh pian tha tak a nih lai khan a bialnu khan a atchilh a ni tawp mai a. An inhual hman nghe nghe a, nimahsela vanduaithlak takin Matheson-a mit chu a lo del ta hlauh mai a. Khatih lai khan a hmangaih em em a bialnu khan mitdel pasal atan ka duh lo tiin tanpui a ngaih lai berin a phat sana a hnawl a. Mathesana chuan mangang takin Lalpa lam a hawi a, Lalpa a bel nasa leh zual ta a ni. Tichuan, Lalpa chuan mitdel pawh ni se a lo hnawl ve reng reng lo va. Tih theih nei nga lo mah se la Lalpa hian a lo iai reng reng lo va, a lo lawmin hmangaih takin a lo pawm reng zawk a ni tih a hriat chuan Mathesona chuan Pathian hmangaihna chu ropui a ti lutuk a, Lalpa thatna chu mak a ti lutuk a, Aw, hmangaihna min thlah lo tu. Mihringte chuan min phatsan thin a, min hnawl thin a, nimahsela aw, hmangaihna min thlah lo tu nangmah ah ka thla chau a chawl tiin Pathiana a hahdamna leh a hahchawlhna leh Lalpa thatna a tem avanga a lawm avangin hla ropui tak a lo phuah chhuak ta a ni. Thiante u, mihringin an duh lo ve tawh ngai che u em? An ning tawh thin che u em? An hnawl tawh ngai che u em? Eng ang pawhin sual mah ila, eng angin khirh mah ila, eng ang pawhin lo bawlhhlawh tawh thin mah ila, Lalpa chuan min lo hnawl ve ngai miah lo va. Min hmangaihtu chu ka hmangaih a ni tiin vawiinah hian Lalpa hi i hmangaih phawt chuan amah pawhin a hmangaih che a ni tih a puang chhuak a ni. A va ropui em? A va lawmawm em ti rawh u. Chu chauh a ni lo, thahnem ngai taka mi zawngtute chuan mi hmu ang a la ti zui cheu mai. Misualte tan hian a va lawmawm em, Lalpa hi a van tha em, Lalpa ropui rawh se. Tukinah hian he Psalm ziak hi kan nun kawng hruaitu atana hmang ila, Lalpa khawngaihna tam leh zual kan dawn theihna turin Lalpa lam i hawi ang u. Minung ramah hian Lalpa thatna hmuh in ring suh ila chuan ka chau tawh tur a ni. Lalpa chu nghak reng rawh chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se. A ni, Lalpa chu nghak reng rawh tiin Psalm number 27 ah hian kan hmuh a ni. Lalpa chuan mi hmangaihtu chu ka hmangaih a, thahnem ngai taka mi zawngtute chuan mi hmu ang a ti a. Hetiang taka misualte ngaihsak peiha buaipui peih Pathian kan nei hi a lawmawm em em a ni. Vawiinah hian kan tan hian Lalpa hi a tha a ni, a thatna hi a dai ngai lo, a chuai ngai lo, engtik lai pawhin mihring anga danglam ve ngai lo Pathian nghet leh rinawm tak kan nei avangin Lalpa thatna nasa leh zual kan tem theih nan ni tin amah i hnaih thar zel ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian kan tana i thatna kan lo pawng chhuak leh ta. Lalpa kan tan hian i tha tak tak a. Thu dik a ni a, thu tak a ni a. I mite tan hian i tha em em a. Lalpa i thatna hi kan hmu fiah thiam thin lo a ni. Khawngaih takin tukinah hian he thuchah hmang hian misualte pawh hmangaih ve duh a, Lalpa misualte hmangaihna pawh hnawl ngai lo i nih avangin nangmah hmangaihtu apiang hmangaih zel thei khawpa thinlung tha leh thinlung thianghlim Pathian fel kan nih che avang hian Lalpa, keiniang misualte tan hian kan Pathian awm ngawih ngawih hi i lo ni a, chuvang chuan he i hmangaihna hi kan chhan let theih nan leh thahnem ngai taka nangmah zawngtu ni a nangmah hmangaihtu kan nih theih nan leh kan tana i thatna hi kan hmuh fiah thar zel theih nan kan zah hian min tanpui ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se, ni len nuam leh vek ule.